tun tuma video kan da chua tur hi politics lampang hoi zonga lak vak chi ani than chung lowa mani ngei da hian karon soi chok do nia in ngei dan polo ni lo mai theya maro chu ni malu nei dan ani tim lo hriat sak pula in ngei dan ni lo pon lo hre thiam ram don nia tin politics lampang lak em chi chong lowa politics te po kan vì về dấu mà rồi chọn nom chết luôn anh ấy tất cả chọn cái poi ZPM cái này anh tất cả chọn mà rồi tăng tốc tay là mà rồi chọn ZPM huang chung à poi hiện ZPM mi lệ sa nghe nghĩ poi cần đi rồi put băng hi anh ang lâu khop mấy cần pute anh lâu chết xuống nó đâu em một mail hiểu na anh lâu này đâu ami bon han je pui thắt thiền te hi ZPM mà hiện cần là mà ram hui zia party ang kha kan la về đâu nóc mày zpi mà po hian azia lo khup maya kam hlui zia lu tu party hi chu zpi mà hi chu om lo ram se san chu kan party mi le sa mi wanga an dik lo na lai tran thlat ang chi te hi om lo ta se vok pui po ni se ka vo shrimang ti ang ril ru party chil na ril ru hi zpi mà chon om ve lo se thakop maya maro ju pi ma po hina piang tan mek ni ina riata maro chu he lampang ju kan soi tam lawang tun tum ju kan topic tur ni lawa chu lampang chu ti hian kan du tok anga hei tuna kan huang hian Kawngsir hian thai zuar te le bazar thin te hi an thu nuk zel maya hei hi AMC lampang te le LMC lampang te pon heng hi hetianga thu to lo tur hian thut na mun te an siam sak thina amaro chu thai zuar tu te tan hi chon a hreum ve khup anga tianga Kawngsir vel hanin zuar mai hi ani tan chon in thal te po anua manga in Christmas dona po kham lunglei lampanga po ani chi kha Kawngsir vela in zuar thin te kha bazar pang ai in zuar thin te kha he ta mun danga te an in zuar tir ania ani tan chon second hand bel te tau tak in an la he ta mun kil khor de vain zor te kha chu har ve khopang tin ai zo lampang po ti hian Kawngsir ate han zuar thina chung te po chu in zop na mun tur AMC in ti khan aduang siam sakta chu ta chuan in zor tur khan ti ta maro chu tu na kan hriat ang chuan enge an thu le la hi kan la she lutuk lawa maro chu an la in be mek tura kan ngaya chu tiang vel te chu ania hei pathian khoi na zara mun sang hian district capital hi chuan mani poisa ni lowing company poisa hian kajin chuak ve dap towa district capital bazar na mun te han kalchang chuan azawai chu ka ti chong lo ta bazar na mun thren khada hi chuan bazar na vel te khan ena kan han kal thin hi chon Kawngsir mihring kalna tur footpath in pho hi an tam thei khop maya bazar hi hei hian kawngpui hi ati chep thei em longtlai lama te sia lama te le lunglei eizo lampang te po ni tho chu tianga de chuan tin district capital dang khi champhaya te po aniang chu tianga de chuan kawngpui hian ti hnawk thei em hemi thil in zuar thin ho hian chu kan LMC lampang te le local council lampang te po hian tin sarkar lampang te po hian hei hi an in phona tur bik kum tuana an in phona tur hi building thadeu mai hi an siam sakse a thakop maya heng ho hian khopui an ti chep e ma kong te hi an ti chep ani chawang chon heng hi boi pui hi an ngai khop maya tuna chople chil deuin anin phona te anin zor ve thin na te an lo hlok pui ve thin em na te je son turin han ti thut zel mai hi chu kong le lama chon bazar nu te ho po hi bazar nu te ho po hi an khongai thak thin khop maya amaro chu ram hroi tu te le khotlang hroi tu te ril ruwa chuan hetiang anga Kawngsir vel kan in pho hi mi pui ta hian a hnok ani ti hi an hria
chu wa chuan mi pui ta ran hnawk lo kawng pui deep lo tur zonga in phona tur te in zot na tur te an siam sak thina chumi hmuna mi pui in zo thin te poina kan hroi tu te hi za kan in zot ram hi a tha ka tia keima ril ru chuan tin soyang khan keima ril ru ka ngei dan karon soi ania tam tak chuan tur lo kan lo ti mai thei boka ka thiam vek thawa hlok du vek kan nia amaro chu hei hi kan ram tan hian nakin le zela tan hian a thadonin ka hria kawngpui sir vela kawng deep da lang zonga anin pho teuh zel mai hi buai thlak thina tuna kan hmula hi chu deep chunglo amaro chu district danga te hmun danga te hi chuan footpata mai poni lo kawngpui motor kalna turang chi te in pho hi district capital then khatai chuan nom thina ni heng hi sarkar hroi tu te pon kan hroi tu te po hian kan ngei to hi angai khop maya heng khopui hi anti tot ema chuwang chuan anin zot na tur kum tluana an thut na tur building hi kan ngei tu asakhi apoimo khop mai chungda chuka ngei dan kan soi ve deuh du ani chu in ngei dan ni lo pon mi lo thiam don nia